Lawng an dah lut dawn a an zawn thla mek a khumi lawng hmang khuanin dap a ni dawn a ni lawng khu engine nei niin a lang a. Lawngleng engine nei hmanga zawn a ni dawn a hei hi tuiah hianin in dah lut anga hemi hmang hianin an zawng dawn a ni. Engine tui hi lian khawp mai. Chu hi chawmkai lei kha a ni a he hnuai hi lui kha a ni a hei lawng hi an dah dawn a ni. Khi hei lui kha a ni a nup khawp mai a nu phut mai nizan nimin aiin a rawn lian tawh leh nghal a a buai thlak khawp mai. Thu tilai khu chawm kai lei kha a ni a hetian tui hi luang anga hei hi a hnar lam a ni a khu lai khu. Saw lai saw rawn luang thla zel a khitah a chhak deuh khi a tlakna zawn kha a ni a tunah hian lui khuh han luh vak theih pawh a ni lo a theih ang angin dap a ni a helai tuna kan hmuhna lai zawn chho khi nizana. Ngar an siamna lai kha a nia ngar pawh hi tui in a hawrh chhe leh vek tawh a tui hi nizan lai khan a tam tawh avangin a nu tawh a nu bawk a tih vak theih loh a ni. Ni a sa tha khawp mai a lum bawk a phai kuam a nih avangin. Helai hi nizana ngar an siamna hmun kha a ni a hei tui hi a rawn lian leh tawh khawp mai a a ngar siam pawh tui hianin a len chhe leh deuh vek a ni hei helai hi nizan kha chuanin henglai vel bawr hi a dai ngam a helaiah hianin ngar kha siam thei a ni a amaherawh chu nizanah khanin a hnar lamah khanin ruah kha a sur hnem khawp mai a tin zan tirah khanin ruah kha a rawn sur chiam mai bawk a chu chuan tui hi a tih nut belhin a tih len belh a helai ngar siam pawh hi a chhe leh vek a hei tui hi a lian khawp mai helai silpawlin zarah hianin he nizan khain zan khuain an riah chilh a ngar ven pahin amaherawh chu sawi tak ang khan ngar hi tui lian hianin a tih chhiat leh vek avangin awmzia a awm lo a chu chu tuna kan dinhmun a ni a theih chen chen hi kan cover zel ang umm hei tiang hianin a rawn len thlak takin tih thu hla ti hian duty te ka insiam tawp mai a tui hi kal vut vut mai si a a nu bawk si a a buai thlak khawp mai umm hetiang hian lawng hmang te a zawn a ni. Helai hi nizana video kan rawn upload hmasak ngar an siamna lai kha a nia hei helai silpawlin zahna zawn phei tak hi a ni a mahse sawi tak ang khanin tui a len belh zel avangin. Ngar siam pawh hi chhe vek a ni. Tin a thlang lamah khuanin chawmlei ah khanin mi eng emaw zat an awm a, lawng hmang te leh theih ang angin dap a ni a, tui hi ni bawk sia a luang lai reng a nih bawk avang hian han luh a han tih vak theih a ni lo a, a lut te pawh hianin a buaithlak zia hi an rawn sawi a, chu chu kan dinhmun a ni.